ama sa in ka subscriber zong zong te in mi sha thiam na karon ngin masadua tuna kan drama recap me ki copyright om ma ema wangin video tam thayang ber da du maila an blog zela wangin thalak lam kan lo ti tam deu ani po in min lo sha thiam sham sham don ya video hi ama thayang ber lo upload zel kalau tumbok don ya yanjin le te yang te chuan anin rem siam na ang thlapin chen dun theina turin contract chu an sign dun ve ve a te yang chuan room ol ko pa chuan so tiang lai room a son ka cheng hal mayang anti chuan yanjini chuan a ui deuh hleka ma se chena tur dang anei taxi lawa wangin chulai hmuna om chu a phal sakta a yanjini vek chuan I hmang theyang ma se khatyang lai room a thilom kha engma khoi suang che anti a te yang chuanin keipo chu tiang ang chia chuan helai hmuna I ron lu don ani chuanin kongka hi ron kik nge nge yang che atibok te yang chu khoma an mut zal chuan in chung lama RC sticker in bel chu an muthuta RC mu lo na rei to ja sha chwa ngala abung ro te chu en kwalin thakha cha to sham sham ra u kala chuak fatang cheo ti in a shil mol mola yanjini chu angai angam thengang lo wangin te yang room chu kikin thakha cha chui om don changa mo chumi bak chu engmai pel theilo wang chu chui she chang em ti in a washil non le a te yang apon thakhat bak chu ka ombel be sei suang che ti in a lo shil ve bok yanjini bok chuan engtin nge na ai kalang uju en ko langai boxi tia an zo chuan te yang a chuan alo in tiam to boxi wangin chan ngei na po a shelovani te yang chu atu ka an office a kalin an pu hne na chuan thakha chola nei alak theina chu tuna hmana du thuwa shila an pula chuanin staff anin dei lo wangin tuna ri chuan a chol theilo thu in lo chang le ta an pu chuan te yang chu photographer ani thin ti angai to chuak thuta te yang a hne na chuanin an photographer a ban de wangin a aya ama zok chuan thla alak sak the ni chuan a thakhat chol chu a pek thei tur thu a shila te yang a chu thalak lampang ati lo na arei to ema wangin azam ru de hle a chu mai ba ka u a sha chhuana ani pa bok awangin thla han lak le chu a hu phur hle a thakhat a chol alak theina turani awangin te yang a chu hotel lama chuan photoshoot nei turin akala ani chu thil du uluk reng reng ani awangin engkim mai chu arwa man tha in a fel file thale bok ani te yanga photoshoot nei na mun modela chuanin emicho photographer lar tak mai hi alo oma internet vela chuanin emicho in photo session ane na tur chu akan sel le ta ti chu alo dar chwai chwaya emicho chuan anwa man na te akan sel ngun to ema wangin assistant chuan ti ngei na a sheto lova emicho chu mun du uluk tak mai ani a engkim me chu fel fai thlap se ti chu adu thin ma se chu tiang hun an hmulo wang chuanin photo session an nei na tur chu akan sel pha zela chu chu mi in an sha thiam lo hle ani emi chu chuan a manager hena chuan assistant chu lo zong mai turin a shila a manager chu motela tanga an chuak tur che chu te yang a tongri a sha a emi chu ina a hun du dan ang che chu te yang a po chuan a lo du ve a chumi an sha che chuan te yang a nena chuan wakal ngalin min lo she thiam la photographer ni emi chu manager kanya part time na ilo thok do ni chuan ka business card hi ka pe chenga min lo be donia ti in ashila in lama hianjini chuan te yangan uju alo en kolna turin thil engkim mai chu alo bwat sei lok veka a thil ei turte amu thun turte ami zia danglamani po a chu chu naute ni phungani zia tele diaper engkim zong zong chu alwin bwat sei lok vek ani te yang chu ina thlen nu chuan emi choi manager in business card a pek chu a ena aril ruwa thil tam tak angai to ngala a manager chuan part time in a lo thokani po in a lo tur chu atlem don lo hle ani ti ashila ma se te yang a chuanin photography lampang reng reng chu kalsana du to awangin tunari chuan ka theiri lawang ti in alo nar fel thap ani yanjini chuan uju checklist tur chu pe in thil engkim mai chu hemia hian I record in izyak vek turani a naka ban huna ke man hi kalo en le ang ti in a shil ani atuk zing alo ni chuanin hianjinin ujuwa en kol hun chu atopta a ani hianin zing da ra thleng abai pui manawangin chumi thleng chu abai puya abak zong chu te yang a chuan abai pui ta thin ani te yang a chu peilo mel takin aron thowa dar kwa po le rik lo hi ti in anshila hianjini chuanin darya ta ni kha contract kan sign na chuan om chu wangania contract sign ma khanin thatakin chherte che ani lo chuan he in atang hiani chuak thayang ti in an vole zau bok yanjinin na a kal nu chuanin te yang a chuanin uju en kol chu darya ta tanga zandar sari thleng ati angaya a mela chuan a peilo mel le a ma se contract an lo sign to awangin ati nge nge chu angai to ani yanjini chu an na
ani masaber ani avangin ahlimin aphur hlea an training na ate chuan engkim mai chu angai thlatha in aphur em ane lelama ina chuanin te yanga chuan uju chu alo enkol thalhea engkim mai chu hianjini du ang takin ahun taka apeveka hianjini report tura ati angchia in afona chuan thalak sakin uju athil ti engkim chu hianjini hena chuanin a report telvek bok ane uju chu atlei lo deuh dona sha chuanin chocolate pakhat hi a pezewa hi chu bumdana tha ti in uju hena chuan a pezeu zelani te yanga chu a in bwal pa in hetiang hian thakhat chung chu ka ti angai don sia engtin nge nyang o ti in ha thla ka ti dewa wangin a in ngei twa neu newa te yanga in bwal laklo lai chuanin boiler a chethuta ba drop nen luphuan nuangin bathroom atang chuan a chhuaka chu ti lai tak chuan hian chini chu ron lut che in hian chini chu awak pa in engthil nge ti le ti in a autora te yanga po chuanin tuilum om lo wang he tiang ron chhuak mai chawkani ti in alo shil an pani chuan an boiler chha tu siam an han tuma ati nge na reng chu an she hau lo hian jini chuan he tiang lam siam hi ka thiami ti hle sia ti in an zota te yang chuan a changkang chin lo hi chu ka siam thiam lo an ti a hian jini chuan nin mel takin changkai nei nei lo hle mai an ti cha chu te yang a chuan hetiang apartment hlui to lu tuka hian ka chengai hleinem ka chena thinte chu achang kang veka tuilum po hetiang in azo ve mai mai ngai lo ti in an changlet an tuilum na cha siam turan han phone chuanin asiam chinte chuanin an loin chhar to hle a an pani chuanin chutiang angroina tur poisa an nei lo wangin an ril ru a ha hle a an boiler siam tura an phone te anin chhar to ema wangin an pani chuan ram hanna an siama ngai phata a uju an le bol lo awangin abol na turin hian jini chuan bela zonga a thomarin ema wangin te yang chu aruma tangin aron chwa pha a hian jini chuan remcha nga la in Naute tal hi chu min bol pui ve anga yang ti in achoma Naute an bol dun lai po chuan anin hnial mol mol renga pani chuan anin rem thei meu ri lo ani ber mai Naute an bol zo meu chuan dar som pakhat alo pel dir to a te yang ale hian jini te po an chaw to in hnial tur pon tha an nei meu to lo ani atu ka chuan hian jini chu a hna a akal le a washroom a mek lai chuan te yang a chuan deu so nan message thonin ina tho tak tak ni masabera in bwa lawin ikalani ti tu man an shelawang lau thong du su hun man nuam le ti in ngai om takin a thona Mr. Parker assistant chu hian jini bula chuan kalin an company departmental chart chu aron pe a lo in zero lok deuh turin a shilbok hian jini chuan chumi chu voithum lai en chwa to awangin en non angai to lo thu a shila thildang in en lok tur a shille po chuan a shat vek awangin a chang thei ngal zel bok a chwa pa chuan thil sha chhuak zokin nang hi mania lobia nu pa te kha in ni tiro atia hian jini chu aza em awangin a shelo der na sa hle a chanu sonu hena chuan thil om dan chu a shil ngala sonu chuan office group zonga a viral thu alo shil mi zongjong in tunge ani an sha chak thule aza tha kan ti thu an soi loi china lom ti in a chanu hena chuan a soya ma se vani thak takin hian jini mel chu chiang takin alang lova asir lam chaw alana wangin mitlem te chawin ama ani ti an sha ani hian jini chu te yang awanga azale mol phau em awangin engtine motak phubalak ve chu a chak hle ani in lama te yang a chuan boiler siam chu an tum ve dona manrua engma om lo awangin bulhan tran ngai na po a om lova an thenom pan hena chuan manro ho avadila anila midil chut ngang mi alo ni nen asiam turle amman na turnen lam chuan alo zot kil kela an thenom pa chuan boiler chhia te chu keitluka siam thiam anom hleinem a free in kalo siam don che unia ti in te yang an hena chuan soin anin zui pheita a boiler siam pa chuan an thenom pa chu ain soi theina sa hle a thiam thilanga thu te chu a soi luam bok te yang aning deuh chuan chuti taka thiami nga chuan tinge inai om mai nang anga mi thiam te chu na thok turin an chuak swaw zo ka ninga ya ti in asoya an chenom pala lo dwai du bik cha lo nang po kum no pangte si in enge inai om mai maya engthil ngei ti bik ti in azod let ngal te yang ngai dan ani cha lo bok nen keite chu thakhat chung uju ta naw chol kala ka wanga ina kani hi ka na ka zom le vat don ti ina chang le ta an chen pa chuan hian jini le uju hi chu atira tangin ka mufawa nang hi khoya tanga local nge ini eng inzom na nge in nei ti in azot non le a te yang a chuan she tak chung si in lei china du tak ani mai
nupa chu kan nilova ma se uju hi kan enkol du na ni ti in ngai zong om dun ang mai in a in soi boka hian jini chu te yang ani na an video a viral nu khan office ama ani ti shereng reng chuan pasal nei to angin an ngai deuh fura a pasal che dan chu moi lo an ti thu te arukin an soi sep sep bok an ma ni room alu nu chuan an staff pakhat chuan an team manager in alo nga thu a shila hian jini te team manager chu tu dang ni lovin yan sang alo ni a an pahnia mai chana an hanin mule chu an inkara engemo a omlo theilova a chan po a ma an lawin ngei zon to thin wang ani ma se kumenge mozat aliam to awangin an pahni chuan midang huwa in shengai lo angin an om thung ani chuti mek lai chuan in lama te yang ate boiler siam mek chu an chen ompa chuan siam that ain a siam chhezok emoti turin a trek ta chuai maya an chen ompa la chu atlan chengal dai bok hian jini chu basin an inlam apan meka a chaw hle ani ti a mela chuan a sha thei bok phun sep sep chungin tuilum saver vora in balfai ka chak hle mai a ati a ina thlen nu chuan an boiler display takngal po chu a eng to lauti a mu a te yang a ero in engma khoi chun zom lo ang mai in a shelo der mak thung hian jini chuan tiang din huna hi chuan a nei tu te shil shat mai hi a thazo kang ti in an kol ngala kola chan thei mai lo awangin message thon turin a taipa chuti lai mek chuan te yang a chu lo in rolin hian jini phone chu lak sakin a thon tur chu a type saka hian jini chuan a thon main a lak sak le a chutia anin chu boina lama chuan sticker hi a thon pala hian jini thinrim chuan engthil nge moi ti le tangkai na inei lo tak setani hi atia te yanga in thiam lo deuh chuan enge ka ti puyang che ti in thlashung takin azota hian jini tan chuan chu zo na chu zo na du om ber mai ani thomno suk tur tam tak an nei chu laundry na hmuna chuan suk pui turin te yanga chuan akal puya uju po an shwai tel ve bok chulai hmuna po chuan anin hnial boi le a te yanga chuan kati turmin tuk sakbak darkar aya tam hlir ka chet angai pha sia ti ina phun no a hian jini chuan lo she pha in nangma wang hian kan office a po kamwal phone salutuk ti pa in a phone chu a khoi mual muala an staff group a chuan pop up store an neya uju le te yanga che dan video chu an ron post hlola hian jini po chuan alo mu ve kurbok aza ema wangin engma asoi ve ngam bok silova te yanga hena chuan video an post chu mu in nangma wangin kamwal phomek ti hi mu em engtin nge kati ta kang ti in ril ru hale thinrim takin asoya te yanga la in email lan chuan lo kha ti in enga tan ma ngai lo mail takin lo chang let hian jini vek chuan university ka kallai te chuan mei che chelo tak kan ni thina sin mole tu mai pon suzi nen in ang min ti thina chumi zong chu nangma wang hian a che zauta vekani hi engtin nge kati ta kang ani kha ka hmangaihna saberania kalamanga iranga sin ama a fanei to anga kalanga ni chuan engtin nge ni ta ang ti in aril ru abwa in she om ati hle a te yanga eroin athu soi chu ngatan ma anga isakdu haulo thung nili zetaliam nuwa po an boiler chu an lesiam thatlo awangin yanjini po tuivota a in bwal le lusukte angai pha a te yanga chuan aril ru takin yanjini chu akhongai to hle a ma se ti ngai na mai a shabik box silo yanjini chu office an pu berchol alati ashiatin tuivota a in bwal reng ai chuan an pu omlo lai chuan in bwal lawa kalmei chu aril ruk ta zoka achan po alan moitum na berchol alak si awangin alan dan chu angai poi mori vaklau ani atuka chuan hianjini chu tuivota a in bwal ngun ema wangin ashitlan mai baka anuam samvak lauti a mela asha thaya chumi jing chuan in bwal lovin office chu akal tange ya an pu chu nathila ajin bauti ashat bok awangin in bwal lo chu angai poi mo em lo ani ma se office hungan lu chuan tumlo tak mai in anti manager chu alo thu fel than to mai a in bwal lo ni tak ani nen hianjini chu office a om chung zong chuan a konfi theita reng lo maya in lama te yanga chu alo in sumek boka asuk tur kor pakhata chuan emi cho in card apek chu a mu chhuaka part time na tho ani ba ka lo a that do na wangin tho mai chu aril ruka a chanber pakhat po boiler leina atana man adu wangani uju chu boina pakhat atling le a chante pani chu uju lo om tur chuan angen ta ringota
Ani chu an hatho na lam tura chuan akal ngal tabok ani. Te yang le manager anin mu ve le chuan lo in soizat ang kha vo ina ka mu thei nga langem ti in azot masabera. Manager chuan na hi izawani phot chuan kan pe nga lang che. Ma se emi thu soi angin omang che. Thu du ve tak ini chuan a chhor du lo palang che ti a hlau om. Ifim khurdon nya ti pa in te yang chu akal sana. Photoshoot nam huna chuan emi lo thlen ma in lights le camera te chu alo set fel thapa. Emi in assistant thar lo tel ve an mu chuan chuak turin a sha tir ngal. Te yang a chuan zaidam tak main. Vo in bak hi ka thok don lo. Lungai su ka poisa mamo zat ka hlo chuan chu bak chu karon in lan to lovang ti in a chang le ta. Photoshoot an nei na tura an model ber chuan emi ina kor hak tir tur le alan dan chu adu lo awangin a thin rim pha hle a. Emi nen chuan anin hnial buai na sat pha hle bok. Emi chuan keima min ring lo ani pon ka camera hi ring ro tu ma ti hnual ale nei ngai lo ania ti in ma ni in ring tok takin asoya. Diktak chuan hetia soingam tur po hi ani ve reng renga thalak lama chuan ani tluk an chuang lo ani. Photoshoot chu an han chan chauta a te yang a chuan light set dan dik zok chuan aron thla kwa zung zunga. Emi thil ngei thei lo ber ani awangin alom vak lo. Ma se te yang a light set dan chu dik ati in thiam atiril ru hle a. Te yang a pon atuina ber na alo ni awangin aril ruwa thalak lam chu achak thar le pha le a. A hlo chuan atum ange in boiler thar chu alei ho ngal boka. Office a chuan hian jini chu a khu na sat em awangin anuam samvak lo ti a sha thei. Yan song chuan angai to aril ru hle a. Ma se midang mu lai ti lan ngal mai chu aduri lo thung. An pani chowa elevator an chuan lai chuan basin holo mai ro keman ka lo tha ang che ti in yan song chuan a shila. Te yang ale a thian te chu lo langin an thian pa le emi chote an thok hauti an shatin an ngai sang hle a. Thalak lam chu chunzom le turin an lo norve na sa hle bok. Ma se te yang a chuan ni khatatan chawani thule amamo ber boiler alei thei to don awangin abak a tho chunzom atum to lo thu a shil ani. No pangti taka uju chu ina chuan anin hlei ve hle a. Te yang a ruma chuan lutin abung roda thatte chu alo khoi mol mola. Te yang avalu chuan a camera da that chu chhuata awamu a. Chu camera chu kumthum chuang ada bo to ani awangin an mule chu anun hlui a sha chwa pha a. A mela chuan a hlim lawani ti a sha thei bok. Yan song chuan hian jini chu an in kota chuan thla in engti ka change heta hiani oma ti in azota. Hian jini chuan arei vele deu to ani tak chu kalau chin chhalova ti in pe hel deu takin a changa. An pani chuan in ngai zong thin an ni a kumsari zet anin then hnu a tum lo dewa an thok ho le chu mak an ti thu te an soya an omdana chuan an la in thalhel deu ani ti po a sha thei. Hian jini chuan kan in kalsan dan kha khati te deu top ani awang khan min sha reng po ka be sei to lova ti in asoya. Yan song chuan kan na a chataka kan tho dun thei ka be sei ti pa in a kalsan. A ho ko nga chuan hian jini ne na anin then dan te chu angai to chhuaka. Hian jini chuan zirna sang zok chunzom adu awangin an pani chuan in mu tori lo mai a thlan zok awangin anin kop chunzom talo ani a. Company inanga an tho dun le taxi awangin yan song chuan hian jini laka be seina sang tak alenai ani. Hian jinin ina thlen chuan ni dang zong a in chu alo hnoka uju toys charpa chuan hetiang hi enge omzia ti in lung oilo mel takin azota ni dang anglo takin te yang mela chuan hlim lo na omti a muthiam bok te yang a chuan karuma son tu ma lut lo turin kan intiam to anilom ni kumthum chuang ka camera khoi to lo po ka khoi le angai pha tia an soi chuan hian jini chuan chu tianga in hauman kanilo ke po ril ru she omti takin karon ho ve thau ti in a chang let nangma wangin vo ina boiler leina turin na ka wa thoka kha boiler po kalei fel vek to idu chuan tuilumin in bol thei to ang ti in ashila aril ru tak chuan hian jini chu alom hle a alom nan ti in awain da that chu a phor chhuaka an pani chuan an in dun taboka anin pa chuan an ti tui dun to hle a hote te a in hote chu ban san dun an tum to thu tele in ngai taka omdun chu anin tiam bok ani.
Atuk zinga lo ni chuan zan lama an lo in tam deuh nge ni teyanga bula hian jini chu alo mu a chu teyangan a har hnuwa an hmu chuan amu mang mai ani lo ti a she thiam ngal hian jini chu arun harve che boka an pahnih chuan an lo mu dun reng ti an shatin mak an ti in an au dun na sa hle a an pahnih chuan rang takin an tho chuak dun ngal ama zan chuan engtiang takin nge an oma an pahnih chunga chuan engthil nge thleng ti chu episode danga kan lo thlir le don nia